Hello, in lo dam tlang em vawiin hi sanghnih leh 26 August ni ni 14 a ni a umm tunlai chu Aizawl New Capital Sumtualah fair kan nei thin a khavang khanin ka rawn lang lutuk vak lo a aw. Hello MNN family atangin ka lo lawm leh vek chauh a vawiin hi umm sawi tak ang khanin ih ka lo lan khat em avangin ka rawn lang zuai dawn nih chu aw hekhai helai ka thil vih ho chu an lo khawro lutuk a hei phei chu thi dawn a nih hi e nih hi tui kan pe lawk ang aw pek lawk a ngai tlat. New Capital lamah Sumtual lamah ka tam mah mah maw ka pangpar ho te hi ka ngaihsak hman loh a nih chu aw tui kan pe nge. Then chu zung te pawh an lo kaih tawh hei hi 3D kha ania maw e zung an lo kaih tawh a ni hi 3D ania hei zung an lo nei tawh a ni pawh theih lo reng reng lo chuan helaiah pawh hian englo hi ka vit phun a nih chu maw eng nge ni kha mums multiflora a nih chu multiflora mahse colour chu ka hre chuang lo maw. Zung an lo nei tawh a nih chu maw kan pawt chhin ang aw. Kei hi thil pawh chhin hahaii a zung a van tha em em kan phun leh mai ange aw ka khawngaih lutuk kan lo pawt chhin a umm hei hian kan leih hnan ang e umm multiflora chu sawi tak ang khanin ahh eng nge umm. Engtin nge ka ti ang aw ih a zik sih lutuk a ngai lo an mahni hi maw an tawi thei nih chu multiflora hi mak lutuk hei hi ka phun rual vek a zawng an neih ve tem a umm hei pawh hi an nei tho a nih hi hei umm an nei vek tawh a ni helai multiflora mums hi maw tunlai chu new capital lam. Nisa ah hian kan in ur a nih chu awii a dum in ka dum vek tawh a maw pawi tak tak a ni ka lo thu ta kher kher ka tia maw umm hei hi eng nge fish beauty kha a ni a geranium a nih chu hetah hian daihlim ah hian ka dah a maw sorry. Daihlimah hian ka dah a, daihlimah tih a ruah nan lovah maw chhan chu a chih chhuah tur hi a ngai a, chuvang chuanin ah hei hi eng nge le hei hi ha mipui khaw ro vek a ni hi umm. Chuan hei hi love story geranium a nih chu rose ang chiah an zuan par a hei hi chi chhuah tur a ka ti nia umm chuan hei hi rose anga par tho selsi kan tih ang chi sersi maw rose ang tho in a par a tunlai chu geranium chhiat hun lai ka tih kha maw. Chuvang chuanin an tha vak lo. Heti lai hian ka vih nun ho hi hei zung an lo thlak nasa lutuk a ih hei zung an ngah thei lutuk a maw mahse engin ka la sawn phal rih lo a nih chu tihian la awm mai mai se maw. Hei a zung chu in hmu mai em hei tian la awm mai mai sengin nakinah favang a ni chho dawn a thla leh velah kan sawn chauh ang aw chhan chu geranium hi hei heti hian zung an kaih teuh mai a heng ho hi chu hralh dawn pawn maw dispo cup khat hi zanga tal a ngai anih chu maw. Umm chuti lo chuanin a to lutuk a geranium hi kan lei leh hunah chuan keini chuan eh chu zawng a lo thlak nasa tuk keini chuan tih ang tiat vel ai tlem a u hret hi ih zariat ten kan lei thin nih chu maw chuvang chuan dispo nih vangin a tlawm bik chuang lo aw. Chuan heti laiah hian penta sakung lian tura ka siam maw hei. Pot liana ka dah ho ka sik tawi a, nakinah ruah tui a hul deuh hunah ruah tui tam lutuk ah hi chuan ni leh ruah ngam mahse an la no tet lai hi chuan an ngam lutuk lo a nih chu maw. Chuvang chuanin tuna a kung puitling chuanin an ngam vek a tih chu aw. Hekhai hei hi khawn rose a ni a an rawn chawr tha a chuan tah hian grass cut grass cut hi nalh teh mai nia aw. Hei hi grass cut a ni a hei te chauh hi ka nei nih chu chuan Aizawl sum tualah khanin ahh fair kan nei mek ka tih kha maw tah chuan in lo kal ang a Aizawl sum tuala la kal hman lo tan khan maw umm englovah City park ah khanin fair kan nei leh dawn a tah chuan in lo kal dawn nia aw tichuanin Aizawl city kan sum tualah hianin a park vel te in lo tlawh tel nghal kan duh vangin sum tualah kan han tiam erawh chu ah sum tual hi khua lum lutuk thingkung tlem bawk si kha kan thu thul mai kan dum vek kei phei chu ka dum vek a dum sa nak lai laiin maw chuvang chuan kar leh ah Aizawl City Park ah khan kan nei leh dawn ni tih kha ka rawn hriat tir chauh a, sum tuala la kal hman lo tan khan City Park ah in lo kal vek dawn nia tih kha kan sawi tel duh ni chu hei ka monstera hi sial teh mai ni hei thil hi chuan hei hi eng nge ni kha aw hming ka hre lo a plant so hi maw ka hre lutuk lo va kei chuan aw. Chuan hei hi ka multiflora han kan ka vih ho kha an ni a maw zung an kaih tan a nih chu heng ho hi tlangpui thuin multiflora hi ahh eng nge an buk lian pui pui a awm chin ni vangin ih mi hian an duh a nih chu maw hei hmun tinah kil khawr hmun hrang hrangah hian ka dah khawm a nih chu hei. Ti hian umm he ti lai pawh hi multiflora hlir a nih chu aw he khai ka video te min lo thlir sak thin a ka lawm em em a chutih rual chuan chu tunlai chu ehh sumtual lamah ka pangpar thenkhat te an la cham bang a maw chuvang chuan ehh. Pangpar kha in lamah tin tunlai tak hian pangpar hi ka nei ngah lo a nih chu maw ih geranium bik phei chu an tam lo lutuk a nih chu hei hi eh eng nge viva rosita a ni a hei ah a zik ka si vangin hei pakhat pahnih pathum pali. Panga paruk e sawm vel daihin a rawn tawi dawn a ni hei Rosita a nia chuan umm heti laiah pawhin Rosita par rawn rawn kuh mum maw par tur ka nei bawk a chuan umm hei hi a va ro ve tui pek lawk a ngai anih hi e khai tui kan suak lawk ang aw. Tui kan pe lawk ang e hei tak hi maw a ro lutuk chuan a ro lutuk chuan nisa nen khan an khawngaih thlak awm ve tho a nih chu maw mahse vawi khat a tem pa pek tam vak kha ngai chuang lo va tui hi an pek ve zeuh zeuh an ngai nih chu an khaw ro lutuk hian an khawngaih thlak awm ve a. Chuan ka pangpar chi hrang hrang ka rawn ti lang ang a he ka geranium teh hi maw rawng hi mawi se par hlawrh hlawrh reng mai a maw hei hi ka duh lutuk a. Mahse hei pawh hi a lo khawr ro lutuk tih pek a ngai nih hi a par hi maw hei hi a mawi tawp a he thil hi par mawi deuh deuh hi chu ka nei nual mai a marawh chu ih geranium hi a la season lutuk lo vangin ka ti lang lutuk lo a nih chu. Chuvang chuan ka pangpar neih chhun te te ka lo ti lang a nih chu tunlai chu maw hmuh tur vang reuh lutuk a hei te hi nalh reuh lutuk a in hmuh duh ka ring a tui kan pe leh lawk ang aw hei pawh hi. Engtik nge tui pek hun te hi in ti thin a geranium hi maw? Kei chu a ro lutuk hian ka pe mai zel a, an amarawh chu ih huh lutuk khan pe lo ila maw? Tlem tlem hian ka pe ve zeuh zeuh zel a nih chu. Chuan tukin zingah hianin zingah ih new capital ah maw sumtual ah khan kan englo na hmunah khanin a bulah hianin ih open gym a awm a nih chu maw sawrkar ina a siamah khanin ka thiannu nen khanin kan kal a. Gym ah khan khawih tur hrang hrang a awm a ka sil ur mai leh nghal a a nuam reuh tawp a ih hian han in relax ve zeuh zeuh te hi ngai ve a maw ngai reng hnathawh te hi lo nin awm a chuvang chuanin zingah new capital ah khan kan kal tih kha ka rawn in report lawk a nih chu. Chuan maw helaiah hianin daisy hi ka dah a kha kha an shape hi siam ka duh thin a hei an zik hi ka sik thin a nih chu maw zik ka sik thin a a zik sih loh chuan an shape hi mawi thei lo a chuvang chuan daisy hi engtik lai pawn a zik hi ka sik ve zeuh zeuh thin a nih chu aw. Daisy zik sih kha a pawimawh lutuk a hei hi ih engtin nge Daisy hi a shape mawi deuhin a awm theih a tawi buk luih theih hi in ti thin a a zik kha lo sik ulangin a zik eh a branch pakhat lek a awm kha in sih chuanin a than zawng a sei zawngah khan an thang thei tawh lo va hetah a zar zawng khanin zar an siam ta teuh a kha kha eh eng nge an kung te kha a tawi buk lei a mawi em em mai a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a umm. Hei hi nih chu aw chuanin kan sik zar zar lawk ang e aw sih loh kha chuanin an shape hi mawi thei dawn lo va chuan hemi ka sih hi thla leh ah chuanin an rawn tawi bawk ang a pot lianah te kan sawn ang a fer leh hunah chuan mawi deuhin daisy kha kan nei dawn a ni chuti nih loh chuanin thil reng reng enkawl a ngai nih chu hei ti hian paih tur hi tam em em mai nih chu maw hian enkawl leh kawl loh hi kar hi hla nih chu maw enkawl ngei ngei a ngai. Tihianin sih neuh neuh kha kan tih tur a nih chu. Amaherawh chu awmze nei lo khan kan lo sik ang a, a tawi nalh lo ang tih chu hlauhawm ang reng a maw. A then chuanin tun ang hunah hian an sik phal lo nih chu tlem a, a vih theih law law hunah khan an ti deuh kher a. Amaherawh chu kan sik ka hmanhmawh thin a nih chu an tawi loh hi chuan e Ka mang hi ang hma thin a, chuvang chuan kei chu ih ka hmanhmawh thin a, ka lo sik tawi leh zung zung pek thin a maw. Chuvang chuan geranium kha hmasa in geranium bikah khanin bar thla atangin a season a intan chho anga chuan petunia hi tunah hian kui mekin a awm a. Chuan ih thla leh ah chuan petunia a zawrh theih tawh ang a, a tiak a nih saw aw. Tunah August thla vela petunia tiak kha chu Ih eng nge hmun dangah a thawn theih loh a no lutuk a maw chuvang chuan daisy kha kan ti par anga pangpar tun ang lai chho ah khan kan han ti par chho a October tun ang lai chho ah hian a shape kan siam anga lei tha tha takin kan peng a October thlah hian khawmpui a awm dawn a ni khawi khawi a awm chuan October thlah hian Khawmpui hi an buatsaih ngei ngei nih chu. Chutah chuan pangpar nalh deuh kan neih theihna tur khanin a enga pawh chu ni se kan siam ang, a shape kan siam ang a, lei tha te kan pe ang a, NPK te emaw vermicompost emaw eng emaw tak kha kan pe ang a. Hei heng laia mi phei chu an tawi nasat an tawi nasat tawh avang khan ehh. Engtinge ka tih ang? Pot lianah nakin nakin deuhah kan sawn anga maw? Hmun hulah kan dah ang. Hmun hulah dah ngei ngei a ngai a chhan chu ruahina theh nasat lutuk chu eng pangpar pawn an ngeih lo maw? Ruah tui an duh ruah an duh ti mah ila ruah bawhawk ina an nan reng reng chu pangpar an tha thei lo tih hi hriat a ngai aw. Chuan ih zawhna comment ah khan zawhna kha ka hmu a comment pakhat ah khan zawhna ka hmuh chu ka daisy hi a zik te a lawng a a kir a a hnah te a kir a engtin nge ka tih ang in ti a. Ih eng pawhin insecticide hrim hrim maw ih khami a bawm tu kha chu thlawk sep sep emaw a dum thul kum thu Mizo chuan kan lam thiam dan chuan kum thu kan ti mai a khatiang te khan an lo bawm a thin a chuvang chuan ka sawi fo thin chu sap thufingin Tih dam aiin inven a awlsam zawk an tih ang deuh khan tunah hian natna hrik in engmah a bawm miah lo ni ka Daisy hi maw a bawm miah lo chung pawhin ka tih dan chuan kar khatah vawi khat ka kap thin aw eng pawh insecticide eng pawhin kap rawh u chu chu a venna aw entir nan Agro power te pawn kap rawh u pawi lo, agro power a nih loh pawn insecticide kei chuan tricel ka hmang a dal. Hei a hman dan tur an sawi kha tui liter khatah ml ih ml hnih ml thum te an sawi a, khatiang khan mithiam te sawi kha LRZ ah sawnin hei insecticide te fungicide te Fertilizer chi hrang hrang te kha an zawrh thin avang khan tah sawn in rawn ang maw rawn an nuam lutuk ih doctor zir chhuak vek an ni a maw chuvang chuanin ih in in rawn anga chutiang chuan ka pangpar a awm a intianga in rawn anga an nin fel fai takin an lo hrilh ang chunga ih tah chuanin. Ih kah dan tur khan lo sawi thlap ang a, chuan in kap ang a, in pangpar kha kar tin in kap dawn ka tih kha aw, kar khatah vawi khat entir nan vawiin hi ni nga ni Mizo paina kan chhiar dan chuan ni nga ni a nih chuan vawiin tlaia in kah chuan naktuk eh naktuk ka ti kar leh maw ni nga ni ah bawk in kap leh ang khatiang khan Uluk taka in thil neih in tih chuan in pangpar kha a lo tha em em dawn a ni tih kha ka sawi tel duh a. Ih mi thiam ni lo mah ila mite angin maw keini chu zir chhuak kan ni lo ka tih tawh kha. Zir chhuak kan nih loh avang tak khan ih mi kha kan rawn peih ta a tin keimahni pawn tawn hriat kha kan lo nei a tia kan khawih neuh neuh takah chuan ahh kan pangpar hian mi pangpar te chu tluk mah suh sela ahh ih pangpar i va nei mawi ve min tih ve reng thin a nih vangin keimahni tawn hriat atang khan tikhan mawi deuh deuh kha kan lo enkawl atang khan kan nei a ni mai a Pathianina mal min sawm a malsawm ruah te boruak a hnawng tawk chauh te a tha tawk chauh a. Boruak siam Pathianin a siam sah khan kan lo ti a, Pathian sarah tha deuhin kan lo neih phah ta a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, vawiinniah hianin video te ka rawn siam khat em avangin a ho te pawhin lo ti mai thei aw. Hetia ka video siam pah khan kam hnih khat eng eng emaw a enkawl dan te kha sawi ka duh a. Tin, Saron hi tun ang lai hian parfung an rawn chawi chho tan ta a nih chu maw? Ih chuvang chuanin saron ah pawh khan ih in cho phut anga NPK emaw bawng ek emaw vermicompost emaw in bawk ek pawh ni se in compost neih ang ang kha in pe ve ang aw. Chuan parfum an lo chawi nasa a ih then phei chuan rawn par tan dawn ta nih chu maw chuvang chuan. Chuvang chuan saron emaw daisy emaw eng pawh in neih that dawn chuanin ih in vil that a umm hei piring hnap khawn tih vel te hian a lo bawm duh lutuk a nih chu tunlai phei chu maw lo ei rit chek chek thei nih chu ih. Chu chu in ven ngun te pawh kha ngai a nih chu. Mi pakhatin ka Daisy ah a tih nge ka mum's ah comment ah khan insect killer in ka kap a fang hmir pawh an rem thei lo reng reng a ti a. Insect killer hi chu pangpar hian ka hmang ngai lo hrim hrim a. Tah tam zawk hi chuan Godzilla te hi a haw lo a an tia pangpar ti nasa ho hian min hrilh thin a mahse keimah hi a bik tak ah chuanin chu Ih Traisel kha a tha ka ti lutuk a maw? Mahse a hman tawk a hman dan tawk hi thiam a ngai nih chu. A hman dan tawk kha kan thiam ang a, tichuan hei pangpar zik sih pawhin hna a tling hei pangpar zik sih pahin ka lo lang mai mai nih chu aw. Tichuanin ka channel te min lo view sak thin a, ka lawm em em a keini ang mithiam pawh ni lo a. Keimahni enge tawn hriat atanga lo ti ve mai mai kha ka channel te kha min lo hlut sak em em a, umm chu chu inchungah pawh khan lawmthu ka sawi a, tichuanin min lo view sak ve leh zel ang a, ih midang te kha in lo ih share chhuak bawk ang a. Tichuanin mi tam tak te nun tih hlim nan hetia ih enge a zik a zik si hi ngaw rawh aw hnai te in thla kan la nge aw in hriat thiam loh ta. Hi saron eh hei hi daisy a ni ta a helai ah in sik ang ti hian hei tawi te nih chu hei ka sik a tawi te tak tak hi chuan tah chuanin hetia ka sih avang khanin A sang zawng khan than ngaihna awm lo ka sik bul miau va, chuvang chuan a tawi darh zawngin a thang dawn a ni aw. Tiang chiah chuan hei a te pawh ti hian ka sik vek zel nih chu aw. Chuanin kan sik vek zel ang a, chuan ih nakinah chuan daisy mawi tak buk tha tak shape mawi tak kan lo neih theihna tur chuan kan sih a ngai a ni. Chutiang chiah chuan ringtu nun pawh hi Ih kan thang uak uak, kan than uak uak loh nan, kan than uak uak loh nan khanin sih bul te pawh hi kan lo ngai ve fo lo maw aw tihna rilru te hi ka nei nih chu. Thang uak uak a mahni chauh kan lian uak uak a, hetah a shape mawi lo maw Dik lo taka sum lak luh te emaw a nih loh pawn hei than tlan chak lutuk emaw than chak lutuk midang pawh ngaihtuah lek lo va, midang veng thawng lek lo va keimah chauh hausa ila midang re thei se tih rilru pu ni awm fahran a, ei mi duh loh zawng thil te kan lo ti emaw Pathian duh loh zawng a lo nun ai chuan ti hian kan zik hi bul takin Lalpa hian min lo sik Ni te hian ka hre thin a chang hi chuan mutah chuan kan lo darh zai a maw kan lo tawi a ti tawp mai ang midang tan malsawmna thlen tu te pawh kan lo ni thei a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a chhan chu mi tam hi ka ni lo a kei phei chu marawh chu ka thiam ang chhun chhun ka tih ang chiah chiah kha midang tan midangin an lo tih ve theih nan tiin ka lo ti ve thin a Shillong atang te khan min lo phone a. I Daisy te ka nei tha tawh asin i tih dan te ka lo en tawn a tiin Shillong ah khan Mami Zahau khan min lo phone a, mahnia pawh Red Lady Sanghnih man lai min dawr leh nghal a, Mami Zahau chungah pawh khan lawmthu ka sawi a, ani hi a fel em em mai a. Tichuanin an eh min lo bia a, ih eng nge Daisy a nalh a nei nalh zia tawh thu te kha min lo hrilh a, ani ih ka i tih dan te ka lo en tawn a, i channel hi ka lo en char char zel ania te ti a, min lo duhsak a, ka channel tlawm tak te. min lo en sak thin a, Mami Zahau chungah pawh lawmthu ka sawi a tin ei lawngtlai atang ten an lo kal a min lo dawr a tikhan i channel kan en nasa nia aw tia min chibai lawp lawp te an awm a, a chang hi chuan ka zak thin nih chu a then chu A pangpar hi ka ngaina lo nangin i channel ka lo en atang hian min ti phur a, ih tia hna i thawh pah pah a i tawng sur sur te kha a nawm hmel lutuk a te a rawn ti an rawn ti a thenin i ni e, mite angin ka sawi leh sawi hnu music te kan thiam lo a maw han he enge han tih mawi dan te han edit mawi dan te ka thiam ve lo a ni raw tawp hian. Ih a ngial ang an hian ka rawn ti chhuak thin a ni maw? Ih chuti chung chung pawh chuan min lo hlut sak em em mai a, inchungah khan lawmthu ka sawi tak meuh meuh ni tih kha ka rawn sawi tel duh a tichuan dam lo te lo dam vawng vawng turin duhsakna ka hlan chauh a, hei a hna hi a tam lutuk a ih. Tihianin eng ber hi nge ka thawh dawn hriat loh hianin tihian ka ti kual ka ti kual ka thep kual ka thep kual thin ni. Ka zo tep aw ka thil zik sih hi maw thahnem ngaih hi a ngai ve sia tihian ka sik bul ta thin a, bul deuh hian mahse ka pi hian min sik bul em mai thi daih teh ang an ti lo reng reng theih tawp an rawn chhuah a. Chawr theihna ang angah khan an rawn chawr chhuak a nih chu mawle pangpar hi maw? Hla siamtuin mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo a tih ang deuh hi ni a. Lungawi takin an rawn tawi a, an rawn chawr a, a hma ai aia mawiin an lo buk laih mai a. Tichuan hei a sira saron ka dah hi lo khaw ro lutuk a tui kan pe lawk ang e. An par chho tan tawh sia maw hei. Chuvang chuan hei pawh hi tui kan pe lawk ang aw. Hei hi saron rei tawh lutuk bonsai nih chu kum sawm chuang a ni tawh kha tui pek ang a hei englo te pawh hi daisy pawh hi a khawro a mual mual hian lo awm ve a nih chu maw. Helai hi saron hi tui a mamawh lutuk a tui pek a ngai tlat. Hei Daisy hi tuna ka sih hi kar leh chuan lo duah hluah hluah ang a maw chuan hekhai Pathian hi a van tha tak em thawk thei bawrh bawrh a kan awm te hi maw. He African Daisy hi kan thian hlawk ang e ih then a ngai nasa lutuk a hei hi chuan ka kap bawk ang a maw mawi deuh a par tur a nia. Hei hi a kum hlun a nih chu ni kum ami daih tawh a nia maw? A tha tawp a he thil hi a par a mawi sia kan thian lawk ang e aw. Then loh chuan maw ih chuan a zik hi ka sik tawi belh leng em aw tih te hi ka ngaihtuah mahse sih tawi belh chi pawh niin ka hre lo. Tichuanin kan sawi leh duh chu ti hluai ila ahh sum tualah khan vawiin leh naktuk thleng khan fair kha kan la nei dawn a tichuan sum tual zawhah hian Aizawl city park ah hian fair kan nei leh dawn a tih kha ih kan sawi duh pah bawk a maw chuan sum tuala la kal lo tan sum tualah khan ahh park te kha a awm a nih chu park ih eng nge ni intihhlimna maw naupang pawn tona te pawh a awm a naktuk inrinni phei chu nu ho kha lo kal ru sum tualah nuam dawn lutuk a maw chuvang chuanin ih kha kha ka rawn hriat tir chauh a keipawh ka tute nen sum tualah naktuk chu. Ka tute pawh an lo kal dawn a, khutah intihhlimna a thlang deuh ah te pawh khan a awm a, a hmun vel hrim hrim kha a nuam a, amaherawhchu chhun ni sat lai kha chuan a hrehawm ve duh lutuk a maw khua kha a hlum a, tlai daiah te khanin han kal ila nuam em em a ni tih kha ih kan sawi tel duh a tichuan ih inrinni ah kan zo anga sumtual lam fair kha chu chuan. Ih thawh tan ni atangin Aizawl city park ah khan fair kan nei ve leh thung dawn tihna a nih chu aw he khai then tur van tam tak em heng te hi maw chuan ih chutah chuanin lo kal turin ka sawm cheu nih chu chuan damlo te lo dam vawng vawng turin duhsakna sang ber ka hlan chauh a. Pathian khawngaihna kan chan te hi lawm takin i pawm ila vawiin nia damlo te in lo awm ka ring a, khum atanga min lo en thin te, dawr nghak chunga min lo en thin te, tin office kal chunga umm office ah ka en hman si lo che a, a ka ngaithla a te in ti a company a thawk te pawh maw khatiang mi chi hrang hrang kha kan in ang lo a tichuan a lehpekah khanin. Thil ahh enkawl dan bik geranium te emaw saron te emaw enkawl dan bik kha ka lo ti lang leh ang a maw saron enkawl te hi a hun chho tan a kei hi saron hi ka duh em em a hmun hi ka nei lo zawk a maw amaherawh chu mums te daisy te saron te enkawl dan kha kan zir leh ang a. Tichuanin, Nia ka tawng duh lutuk a, ka tawng duh luat a fulfill hian ka lo sawi thil reng reng hi ka sawi zo thin lo a, ka sawi hnu te hi ka theihnghilh a, a chhan chu hei anxiety depression te vang hian rilru te hi a lo kim lo a maw, amaherawhchu khang kha ka nei hi ka ti duh chuang miah lo va, rilru hah hei. Rilru natna te rilru lam natna te ka nei ve thin a nih chu. Khang te vang khanin hrehawm tam tak te ka lo tuar a, ka rilru te a lo mang ve thin nih chu min lo hrethiam dawn nia. E hei hi kah lawk a ngai tlat, Tricelin kan kap lawk ang aw. Tricel ka tih kha ka entir lawk ang chu aw hei hi umm a sipel te hi in hrethiam em aw hei tricel a nia tah chuanin a enkawl hman dan tur te chemical a nih vangin a hman dan tur te a inziak thlap a hei ka hmang zen zen lo a nih chu aw mahse engin umm nge poison tur a nih vang khanin dal thei ang ber a hman a ngai a nih chu aw. Hei hi a chhan chu fanghmir te thlawk sep sep hrik thlawk sep sep te hi ka ngah lutuk a chuvang chuan hman ve zeuh a ngai nih chu hei hi taisel hi hmang anga aw hei hi far hnih vel hemi englo bawmah hian far hnih vel ka far dawn a ni hei hemi bawmah hian liter khat bawmah hian maw kan ti lawk ang aw. Oi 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 tui kan thun phawt ang a maw bur te hi bal tawh a si la ngai ka la hman lo lutuk a ih kar tuana fair kan nei avang khanin thil reng reng hi buai buai reng rengin hun khi ka hmang ve a nih chu maw. Tihian tui kan eng lo ang a maw. Tihian hemi hi tlem kan eng lo ang. Hei tam hman pawh ngai lo aw a rim te chhia a taisel hi lo tha khawp mai hei hi a tlo lutuk a chhan chu a that em avang khan ka hmang tak ngai lo nih chu maw chuvang chuan kan thing anga hei hi kan thing anga kan kap sur sur dawn nih chu tihian tihian kan pam a kan kap dawn a ni helai mi hi aw hei hi fanghmir ten an lo bawm a thlawk sep sep te kha a awm a nih chu hei tihian kan kap ang chuan kan kah hian maw hei a hnuai lam atangin kan kap ang aw hei. Chuti ni lo chuan a hrik hi a hnuai lam an lo cham bang a nih chu maw. Fanghmir te khan bu khat te khan set chep a maw. Chuvang chuan hei hian kim deuhin kan kap ang. A bul bawr velah hianin bu te an lo chep avangin kan kap vek ang. Kil tin kil tang atangin maw. A pawt ko tlangah pawh hian maw bu hi an lo chep ve thin nih chu fanghmir hian maw chuvang chuan fimkhur deuhin kan pangpar te kan lo enkawl thin ang e khai helai phei chu nge ni kha ih hnapkhawn te a lo awm maw hnapkhawn hi an hnawk em em bawk a. Hei ka ti tlu ruau mai hei. A tha dawn lutuk ti hian maw. A chung lam chauh kha kah hri ni lo a nih chu aw. Hnuai lam kha kan kap tel thin ang ti hian. Hei hi ka thil kahna hi maw ti hian. Tah hian hei thawk var sep sep hi an lo awm thin a, ka kap hneh viau maw ka tih pawhin ka kah loh lai hi an lo chang ve thin a, bu an lo chep hman leh thin a maw. Hei hi theih tawp chu a enkawl ngun an ngai nih chu aw. Heti laiah pawh hian a lo awm tlat. Engin nge ka kah dawn intia rawkawr te Christmas par bikah chuan Christmas par phei chu enkawl ngun a ngai teh mai nia aw. Hmarcha pawh hi kan kap law law nge aw heti lai hi thil chuat hi maw han kap ila a reh vek mai a ni. A bik takin hmarcha hian kir duh bik a maw? An rah hma, an rah kan ei hma si khan kan kap anga chuan a tha em em mai dawn ni aw. Tikhan tichuan kan lo duh tawk tawh ang maw ka video min lo thlir sak thuh thin tute zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a video leh kan inhmu leh thuai dawn nia tichuan Aizawl sumtualah vawiinah te inhmu ila kar leh ah city park ah te kan inhmu leh theuh dawn nia in zavaiin. Damlo te lo dam vawng vawng turin duhsakna sang ber ka hlan chauh a, ni hman nuam vek ule.